India lem chan thiam Amitabh Bachchan le fapa Abhishek Bachchan te chu COVID-19 awangin damdoi na dalun ne. Inrin ni chahmalam khan anpa fa hian hripui an kai ti hmu chuania. Zana nanavati damdoi na dalu ngalania. Abhishek an Twitter kaltlanga asoidanin annat na alang chuaka. Natakero chu anilo thungane. Kumsom sari pasaria upa Amitabh Bachchan poin an chung kwale nathok te chu endikan ni thu asoive boka. Sri an kai ti hi thu nei tu lam an hril to thu le atu langa malak zel ani thu soya an mani hnaya ni som kal ta chunga om zong zong te chu inen dik turin angin ngal bokane amita pathunga hian anat na alang chuak lova adin mun angai tuam lo bok niin Maharashtra Health Minister Rajesh Tope chuan soya amo aishwara rai bachchan le atunu aratia te anupui jaya bachchan te chu an negative thungane Sri an kai ti puan zara ni hnuwa hian ramchunga milar le politician te infiami te chuan social media kaltlangin damle thuai turin du sakna an hlan hlomane Amitabh Bachchan te chenna Maharashtra chu India state zinga hrikai tamna ber hania minwai ni le singli le sang ruk chuangin an kai toa Mumbai bi ka hian mi singkwa le sang ni borvel kai anom toa Delhi ti lo khopui danga hrikai tamna ber anne India rama hrikain punlam an pan le tak zelawangin state rang chuan in khar khipna an kalpui thale dona a state ang zong te a khopui ang zong te in total lockdown an kalpui le ri dona ne he hripui hi chutimai chuan a top don lo ang hle hetila hian WHO chuan Mumbai ami Asia slum lian ber Dharavi chu hripui do konga en ton tlaka alo soitoa mihring bina hian hrilutir khan social distancing kalpui thei ani don lo wangin adarna sa hleang ti chu mi zong rin dan hania April thla khan thrikai ni khata mi za chuangte mu chuani lain July thla chuan ni khata mi sombor vel chau mu chua ani to thungane Dharavi hi sumlama pacheve tak te khosak na hania Shrilenga wang khan mundanga tanga he muna na thoka om min nuai khatle singa borvel chu an chuak to a he muna sumdong te nau then khat chu anin khar hlen to bokane anbul hnaya thil siam chuan ate an chol chuan eizon nalama buai ngal tur an tam hlea hrido hne tur hian heng thil siam chuan ate puipun na hmun te chu thlali chung chol tir an ni to wangin hri an do hne kara hian an khosak phunga harsat na an tok na saviau thungane chutia chhun lama thom rengai lo na Dharavi a han re muk mai chu achunga chengte hian ha damna nilovin thlap han na tan an hmangthunga nitina thi anom hnuwa phei chuan in hnaite teya omnima se a in hlatheyang bera omdan andapa thunei tulamin drone le traffic camera te heat map mangte in khar khipna hi an kalpui ve chi aboka endik na le in kaidar na thleng thei tura in chui zui na chu wartaka kalpui ani hnuwa Heslam area hripui bupui ni tura an ngai chuan himlam apan theita ne Shrika yan nem nge te chu quarantine center atan an man skula andalu thina andam hnuwa ina ankir vele mai thina mundang atanga na thoka om mi nuai tel an hota kha an thatpui hlebok wantlang in thiarna in trom chi chu mang tu an tlem pha in ruwa ka tama wangin in khata mi sombor vel khosathin kha thol zokin anom thei pha hei hi hri an do hnena chan pakhata an ngai nge ne Dharavi a hian danpa ngai chuan bengcheng hi decibel somriat panga tanga za panga vel chu nitina an siam dan hania arin zonga chuan concert na hmuna omni le nang vel ani don tina nia thali chung vel an re thuap mai chu a kho har thak hle hrin kai darna aziom tak hnuwa thamasa khan khautaka in khar khipna chu thla dul hania zingkar thom repo bengchengin aron chhun zom le trantoa thil siam chuan a hmun te chuan an hna thok te ko kirin eile in baka chena in te an tiama na thok tur te chuan he hmun hi an pan le meka hri aleng non leng em ti chu soi thei ni lo ma se nun phungpa nga ya kir turin Dharavi chu a in pe towa thom re ti topa bengchen an tum le tran me ka ne hetila hian India rama hrido konga enton tlak ber a then phei chuan sarkar lai pui hian in kai hruaina duang lovin
อันนี้สเตทเฮียนรัมปุมามันตูจูดวงจอกโรเซอันติเฮียลขปาเจตราเกราลาลามาโลเจนอยตกกันอมาดำโดยลามาทกตูเตจูแซมปุลละคมตูรินปุนทูราละมันกะลาเฮทิงกลางขวาเฮียนริกายอันตำจักเรียวฮันยอเมมีปุยจวนดำโดยละมาทกเตฮีจิลันเหลาชากะเลียร์ไทชุงะอันลุดงาลสับๆบกเนเฮลท์วาร์กร์จิงะมีปลีเตจูฟิล์มขุดทิละอินคงรังตูราติอันนี้ Shri hi an khuwa hian sangaman tu pakhat atangin aluta adar ta chiam mai ani ome chuti mek lai chuan US President Donald Trump chuan avoi khatna tan van tlang pui punna mai tuamna a hmang ve to bawk ani